Naupang Bible episode pakuana Lal Davida Chanjin Chair to Prince Nick Gemini GKP Lal Sola chuan Pathian thupek a oi du lava Pathian in Samuel chu Sola ai o turin midang hriak thi turin thu a pe a Lal pa chuan Samuel nena Sola awang hian engtia ringe lungaya iom don keipo in lalatan ka du to lo Bethlehem khua a Jesaiah fapati zingami Sola aya lal turin ka thlang to a chuta chuan olive hriak kengin vakal ro lal turin hriak vathiang che ati a Samuel chuan engtin nge chu tiang chu ka ti ngamang Solan a hriat chuan min that mayang ati a lalpa chuan bong la hruaila chuta chuan lalpa hnena in thoina hlan tur ini mi ten an thredona lom ti tur chu keiman ka hril zelang chi a lala siam tur po ka ko mu don che ani ati a chuti chuan Samuel chu Bethlehema akalta a kho ho tu ten an lo muin Pathian mi local chu an lo hlau hle maya i local hi in rem na thuwa nge in do thuwa tin an lo zota Samuel chuan an hnena rem na siam tur le lalpa hnena in thoina hlan turin kalau kalani in pei ula in thoina a local vera u ati a tin Jesaiah le afa te chu abik takin in thoi turin a soma an vathen chuan Jesaiah fapa Eliabat chu alo oma Samuel chuan Pathianin lal ni tura a thlan chu ninge in ringa nima sela lalpa chuan a hnena a san zong emo a mel that dan emo ngai tu asu hei hi chu ka du lo mishing angin ka ngai tu lo mishing chuan pon lam in entry na keiro chuan thinlung lam ka entry na ni ati a tin Jesaiah chuan afapa abina daba a kauluta ma se Samuel chuan hei po hi alani siong lo ati a Jesaiah chuan sama avakal tir le a ani chuan hei po hi lalpa thlan alani chuang lo ati le a hetiang hlir hian Jesaiah chuan afapa pasari te chu Samuel hnena akal tira Samuel ala chuan lalpa thlan an ni lo vek ati tasi a Jesaiah hnena chuan fapadang ilanaim ti na zota Jesaiah chuan o ne ye anau pang ber alom ma se bera ma vengani ati a Samuel chuan kau hovatte alo thlen ma lo chuan in thoina ka hlan thei lawang ati a chuti chuan Jesaiah chuan Davida chu akau tirta a tlerol mel thatak le hrisel tak ani a lalpan Samuel hnena hei hi ani hi lalatan hriak thi ro le ati a Samuel chuan a olive hriak ken chu Davida lu a leita a unaw te mit mu a ngei chuan mal a somta ani lalpa tharau chu choble chilin Davida chunga alo thlenga chumini atang chuan Samuel bula a omta a tin Samuel chu rama khua a kir le ta a Goliathan Israel mi poite a chau Sola chuan Israel mi te chu Philistia mi te beiturin a khom chiama Philistia sipaite chu tlanga an oma Israel sipaite po tlang le lama an omboka aning kara phaizola oma Philistia million Goliatha chu an bu ka tangin alo chuaka Israel mi te chu aron sawa ama chu metar thum don la ya sangani aral thuam le alukhum chu dar vekani a ake te po chu darngal bunin atuam veka a feite po chu dara siamani a feiken chu lian tak a mor chu thir zum takani a sipai pakhathi a ma a phokengin alo kala Goliatha chu adinga Israel te chu a awa sola chi hlo te u khata khane nge inti min beitur mi pakhat han thlang te u min hnia min tha chuan in boy kan ni anga ke in ka hnia kalo tha chuan kan boy in ni thungang ati a sola le ami ten an hriat chuan an hlau em maya Davida huai senjia Israel sipai lal sola hote zinga chuan Davida u te pathum an tel ve a Goliatha chuan mi ni somli chung lai mai jing le tlaya Israel te chu aron chau thina Davida pa Jesaiah chuan David sipai ho omna I u te vakante heng vai kan huile changte hi kengla sipai ho tu hnena heng nute khal tlang som hi Ipedonia ati a Davida chu jing taka athawa a beram te chu midangte a ven tira chafun nen a u te kan tur chuan a chuak ta a sipai ho omna a thlen chuan sipai ho chu
in do tumin an lo in aw dur maya Israel le Philistia sipai te chu in do ringin an lo in ep thuap maya Davida chuan a thilken kha sipai hotu pakhat ape a in do na tur mun lama chuan a ute avapana an chanchin te avazota chuti lai tak chuan Goliath kha alo choka Israel te chu aron chaul le ta a Israel hote chuan Goliath an mu ve le hlavin an tlan chia an in berona so enteu ami chawna thu te chu ngai thateu lal solan a that theya piang chu lom man thatak pe ka tiamani chu ba ka afanu chu nupuya tan a petbok don ani tin an chung kwa chuan chiapo an choi lawang atibok an ti a Davida chuan he Philistia mi pathian tak belo hian enge a hriat pathian nung sipai te han chau vei tu hi tunge mo ani le ati a Davida unau zinga a upaber elia pachuan Davida trong chu alo hria a Davida chunga athin arim ta a David heta hian enge iron ti Iberam rolte chu tunge lo enkol he in dona en tur hian i local mai ani mo ati a Davida chuan enge mokati suale zona te ka zot ve thiang lavem ni ati a mi then khat Davida thu soi hria te chuan lal hnena an va soi chonga lal chuan Davida chu ava kau tira Davida chuan sola hnena kapu tu main he Philistia mi hi lau su se kava kalanga kava beyange ati a sola chuan nilove engkin nge chu pa chu iwa bei thayang no pang mai ilani a ani chu atleirol tir atanga indomi ani si a ati a Davida chuan kapu kapera kapu kapa beram ka veng thina eng huna po sakei bak nei le savom ten min ron bei don te hian an throka ka reka ka vohlum mai thin ramsa te chunga ka ti thin angin he Goliath chunga po hian ka ti ve ang pathian nung sipai te a han chau vela sakei bak nei le savom te laka min chan tu lalpa chuan he Philistia mi laka po hian mi chan chua kang ati a sola chuan ani le kalro le lalpa chu inhena zel ro se ati a aral thuam chu Davida ape a adar lukhum akhum tira aral thuam kor a hak tira aral thuam kor chunga ngun nam apai tira Davida chuan kal a hantuma a theita hau lo maya sola hnena chuan hetiang nen hi chuan ka bei thei lawang arit e mai kala mang ngai bok si lawa ati a phelle taveka a beram ven tiang chu ala a luyami lungmam panga achara a ipte a aka a virvom akenga Goliath bei tur chuan akalta a Davidan Goliath abe Samuel pakhat na bungsom le pasari Goliath chu Davida lampanin alo chuaka a ompho keng tu chu a ma a kaltira Goliath chu alo kal nai ta hle a Davida chu no pangchia mai ani ti a mu chuan a hnena kha itiang kha enga tan nge ui ka ni emo iti elo ti in Davida chu pathian te ming chalin an chia alo tabor bora Davida hnena chuan local te itaksa kha sawa tele ramsa te eya kalopete ang ati a Davida chuan nangzong min bei turin ngun namte feite te kengin ilo thoka ke ro chu nang bei turin lalpa engkim ti thaya ichawa mingin kalo thokani voina nge hian lalpan nang hi ka kuta min pedonani ka hniang chia ilu ka tan bokang isipai te po sawa tele ramsa te eyatan ka pe bokang ti chuan khovel mi zongin Israel te hena pathian omti an thretawang mitin rengin lalpan ami te chandam nan ngun namimo feyemo amamo loti an thredonani ani chuan indona chu a hne nge thin chi a sipaite kantan min hne sakdonani ati a Goliath chu Davida lampanin alokal hnai zela Davida po in chak takin avapan hnai ve ngala a ipte atangin lungmam a phor chuaka Goliath chu a han vomta a chaldara tak mai chuan a vom fu a aluru chu a ke a leya chuan a bok khup ta thor maya Davida chuan a hne ta a Goliath chu a virvom le lungmamin a that ta der maya avatlana achunga avadinga Goliath ngun nam chu a phoya alu atan bun sakta a ti chuan Philistia mi te chuan an mi chuan vor athita ti an mu chuan an tlan cheta a Israel sipai te chuan an uma
Philistia mi te chu anin hliama konga te chuan an tu phung maya Israel hoten an dar zo chuan an ria mun te chu an suwa samsaka Davida chuan Goliath lu chu Jerusalem a hona Goliath ral thum te chu ria buka akolta a Davida sola ma a an hruai Davida chu Goliath atha nu chuan sipai ho tu pa ber apnera chuan sola hne na a hruaya Davida chuan Goliath lubung chu akeng ran boka sola chuan tu fapa nge ini le tlangwal ati a Davida chuan ichia hlo Jesiah Bethlehem khua ami fapa kani ati a sola fapa Jonathan chuan Davida chu angaina ema kum khua a intrian turin anin tiam ve a Jonathan chuan akor fol hak lai a hlipa Davida ape a aral thuamte athalte akong hrente nen apeta vek a sola chuan Davida chu a ina a omtira Bethlehem a hon aphal talawa Davida chu solan ralbei turin atirna apianga a hlo ting zela chuti chuan sola chuan asipai te hotua asiamta a chu chuan sola mi tele a hote chu atilom hle a solan Davida athik Davida chu Goliath atha nu chuan ina a honga Israel sipai po an hong taveka Israel ram khotin atangin an lal sola muak turin nu ho an lo chuak khoma hlim takin rimoi tum chungin la an sa a an lam boka chuta nu ho hla sak chu solan a sang Davida na sing ti hla ani a solan an hla sak chu a hriatin alom lawa athin a urta ema Davida ain kei min ngai sang lawani hi reilo te a lalatan an siam maidona ni hi ati a chuti chuan Davida chu athik ta hle maya chu mini atang chuan ngun takin angai ven tanta a chu mi tuk le a chuan tharau solin da sola chu aman ta thut maya a in chunga chuan mi a ang main alo omta a Davida chuan ni tin alo ti thin angin a ting tang atum sak thina voi khat chu sola chuan a fei alek tamaya Davida chu banga son ka kho bet te ang a tiril ru a tum ni lai a kho a ma se Davida chu alo in dang thei shrama sola chuan ama chu lalpai na kalsan to ani ti ashria a Davida hne na ero chuan lalpa a om ti ashria a Davida chu a hlau ta hle maya sola chuan Davida chu sipai sang kha thau tu ata na siama a thon bo ta dai maya Davida chuan a sipai te chu in dauna a hruaya an chak ta fo boka sola chuan Davida hlotin theizia a hriatin a hlau zual sawa mi tela chuan chuti taka thil ti theile chak ani awangin Davida chu an ngai sangin an hmangai tlat si a Jonathanan Davida tanpui Davida chu sola hne na tangin atlan bowa Jonathan hne na akala a hne na ipain min tha atuma enge ka ti sual le ti ina zota Jonathan chuan pathianin ithi arem tilawang kapa hian athil ti engkim min thil zela chutiang atum chuan kalaka zep anei lawang tha tumna che anei ka shelo ti in achanga nima sela Davida chuan ipa hian imidu sakzia hi a hre hlemaya athil ti tum chu hrillo che adu ani ang eril ru ti nat adu ho lawang engpo ni se ka thi ni tur hi pen khat lek ani ti lo hrephot maite ati a Jonathan chuan imamo apiang ka ti sak zelang che ati a Davida chuan naktuk ni thathar kut ni a lalroi thena kal ngei tura som kani a rem iti chuan phula biru turin kavakalange ipa in chohlui ka kil velo chan azot mai thei che a ipa hne na chuan nangin Bethlehem a kumtin chung ko ruai kil tura kal min phal sakti ilo hril don nia tin anin a that chu alo ti le ka himani mai ama ero chu athina ur chuan min tha atum ti ilo shedon nia ama ero chu ka hne na kum khuwa tan in thian na thu I thlun to kha khongai takin trerengang che thil sual ti kani chuan nang nge hian min tha tang che engwangin nge ipa kherin min tha ang ati a Jonathan chuan engwangin nge chu tiangi ngai to kapa in tha che atum ti ka hriat te chuan ka hril em ang che ati a Davida chuan ipa chu ka chunga athin urti engtin nge ka hriat theiang ati a Jonathan chuan hote phula iwakal te ang ati a chuti chuan an kal dun ta a Jonathanan Davida hne na lalpa Israel te pathian chu an thu hretu ni ro se naktuk tun ang huna emo atuk le a emo kapa chu kalobia anga
ichunga alom chuan karon hria tirang che tha che atumani po in karon hria tirang che ti lalpa mingin kartiama che ti chuan thamuang takin ikalbo don nia kapa hnen om thin lalpa chu I hnen om ro che kadam chungin kanin tiam na hi khongai takin threngang che lalpan I hmel ma te ati bovek nu apo kan thu tiam hlen chuak turin lalpan tranpui che ro se ati a tin Jonathan chuan Davida chu ama hmangai zui zel turin chia a chamtira Jonathan chuan ama ain hmangai tuk zetin Davida chu a hmangaya Jonathanan a hnena naktu khathar kut ruaya chuan iom don silawa mi zong zongin an trevek dona atuk le a phei chuan iom lo chu an thre chiang le zual dona chu wangin mana iom na mun a khan kalla lungin tiang trau hnunga khan bi ruang che thal pathum karon ka panga ka chia hlo chu chhar turin karon tiranga tin a hnena thalte chu isira an ome kallawa charro kati chuan I him tina ani anga ama ero chu thalte chu ipia lama an ome kati chuan min kalsan la lalpan akal bautir du che ani ang lalpan kanin thian na thuthung vong him turin min tran pui dun zel ro se ati a pumpel na tura chin chia na thuruk chuti chuan Davida chu phula abiruta a thlathar kuta lal sol chu adan pa nga in bangbula thu a apnera chu abula athu a Jonathan chu anmani epa athu a Davida thutna chu aruak ta a chumini chuan sola chuan engma asoilawa atuk le ruai thena apo Davida thutna chu ala ruak ta fawa sola chuan Jonathan hnena engwangin nge Davida hi ruai thena nimina ta to alokal ho lo ti in azota Jonathan chuan Davida chu Bethlehema an chung ko ruai kil turin a unauten an cha awanga akaltir thu ashila sola chu Jonathan chunga athin urta hlemaya a hnena fapaten irin lo chule tuna zong Davida lama itang ti kaseta nangma le kan chung ko tan thilza thak tak itita ani he Davida adam chung chuan he ram lal hi ini theingai don loti isenange tuna chuak ngala Davida chu heta ron chuairo athingei turani ati a sola chuan Jonathan chu tha tumin feina khoa Jonathan chuan apa in Davida chu tha alo tum ngei ti aring hlel talawa Jonathan chuan thin ur em in ado kan kil chu atho sana chumini ngei chuan engma a ei talawa sola thu soya wang chuan alungain Davida chu aleinat ema atuka chuan Jonathan chu Davida muturin anlo intiam to angein phula avakalta a mi panau pang ashruaya a hnena ka thalte hi hankapla tlanla bacharang che o ati a ti chuan no pang chu atlana Jonathan chuan athal chu no pang pelin a hankap ta a no pang in thal omna a thlen chuan Jonathan chuan a auta a thal chu ipia lama a om kha kal han charvat ro ati a tin no pang chuan achara apu chu aron pe a engma thilom zia po a sheve chuang lawa Jonathan chuan thalte chu a pelet le a khuwa a hon pui turin a shila no pangkal liam hnu chuan Davida chu lungtian khom phe na tangin alo chuaka an hmaya lei si in an trap duna anin fop ngoya Davida lungai na chu Jonathan a in anasazoka khati zong kha Davida chanchin thren khatna kan ngai thak theite chu ani a zan le a then ni na Davida lal ani thu kan ngai thale don ani in zawai mangtha mutui ule